Good chick, nice one great. Roreltute bung 70 kan lo thleng ta. Kan sawi hmain khu Israel ram buaina vel chungchangah khuanin Palestina ram Arab ho khuan khulai vel khu kan ram hmasang tang tawh a kan ram a ni a, a chhan chu Philistia mite kha min thlah tu te an ni a, Philistia tih chu Palestine tih a lo ni ta an ti a, an sawi pakhat chu dik a chu chu Palestine kan tih hi Philistine tih atanga rawn chhuak a ni, amaherawh chu hnam dangin an an phuah sak a nia, Greek emaw Roman velin a niang chu. Filistia mite erawh kha chu Goliatha te khang Ashdod ahh Gaza tih vel maw Samson-a'n a thih chilh teuh leh ahh tunge Kalep-a te ho pawna an va hnawh chhuah teuh kha khang ho kha chu khang Filistia ho kha chu Crete thliar kar vel atanga rawn pem an ni, lawng hmangin lawng mi an nia. Crete thliar kar atanga rawn kal an nih chuan Greek mi an nih loh vek pawhin Greek lampang maw an ni dawn tih kha a chiang sa a, tuna Palestina ho kan tih ho hi chu Arab an nia. An in ang lo lut tuk a ni. Chuvang chuan khami kha chu chhal nan an hmang theiin ka hre lo va, lo hriat ve mai mai tan maw a politics kan va sawi lut chuang lo vang a. Roreltu hrang hrang kan sawi zo tawh a, rorel roreltu bu a roreltu hming awm maw khatiang chi kha chu eh kan sawi zo tawh a. A ziaktu Samuela ngei pawh hi roreltu a nia, amaherawhchu ama chungchang kha a ziak ve lo a ni roreltu buah hi chuanin. Tunah chuan bung 70 na atang hi chuanin a ziaktu Zawlnei Samuela khanin a ziah hmaih eng emawni a hre chhuak a rawn ziak leh hi ang a, Samsona thi hnu anga kan chhiar dawn chuan a dik thei tawh lo a ni. Amaherawh chu Israel dinhmun tlangpui kha chu a la ngai reng sual a, an tlu a, Pathian an an au a, chhandamtu siamsak a an tlu leh a tih ang kha chu a la awm reng a. Amaherawh chu mi bik roreltu bik mi ropui Pathian thlan ni tawh lovin Israel mihring nitin nun maw an an nun tlangpui amaherawh chu kan hmel hriat deuh tur maw kan hriat deuh tur pakhat cameo a rawn lang dawn a nih chu maw hei. Eng emaw serial kan en a ah actor lar rawn a rawn lan kan beisei miah loh rawn lang thut ang chi kha khatiang kha a awm dawn a eh Ephraim tlang ram a nia a hmun hi helai Gaza ho ram atang khan helamah hian chho leh deuh ta a ni maw Ephraim ho chutah chuanin Mika tih hi a awm a zawlnei Mika a ni lo nia aw Mika tih mi pakhat hi a awm a Ephraim hnam mi chu chuan. A nu hnenah ka nu ih hmana eh ruk ruih in i tangka rua sang khat leh za a ruk sak che a an chhia i lawh kha min hrilh kha ila hriam eh i thin a rim ah i ui em em a i thin i thinrim lutuk in an chhia i lawh a ih khami pawisa kha. Keimah lak a nia tia a inpuang a ni a hnu hnenah khan maw a rutu kha keimah ka nia a tia pawisa kha pe let leh a ni a inchhir khan a thil ruk kha chu pawh a nu atanga a ruk kha a pe let leh a a nu kha lawm em em mai a ni eee ka fapa Lalpan malsawm che rawh se chutia ahh thil sual i tia i inchhir avanga ahh min pe let hi ka lawm em mai. I pualin milem ka siam ang a ti a ni. A nu khan a lawm em avang khan a fapa Mika pual khan milem siam kha a tum ta a, tangka rua atang khanin zahnih kg hnih vel kha eh milem chhung thiam maw a siam thiam hnenah khanin eh a pe ta a ni. Tangka rua chu silver silver idol maw milem kha ah hlu tak kha a siam sak ta a ni. A tir phat atang khanin eh Pathian duh loh zawng kha a han ti tan nghal a ni. Aw misual tak chu ni miah lo an induhsak tawn ve ve amaherawh chu eh Mosia dan kha an kalsan hle tawh a ni. An lawmnaah pawh Pathian lem te an insiam sak thin. Chutah a changtupa Mika chungchang kan rawn en leh ang a, Mika chuan Pathian te in a nei a, shrine a nei a ni. Hei ah Hindu ho hian an uar em em a, an inchhungah hian khawilai pindan kila emaw ni. an pathian lem te maw khatiang kha an dah khawm ang a kha kha tawngtaina hmun bikah te khanin an hmang thin a an khawl khawm thin chu Mika khan a nei a ni. Israel mi Pathian nung be tura Pathian hnam thlan ho khan tiang Pathian hrang hrang biakna tur in bik kha an lo nei tawh tihna a nih chu. Chutah chuanin milem hrang hrang te tin ephod te kha Gideon-a pawn amah ama thuin a lo siam ve ringawt kha maw puithiam awm phaw kha khatiang te pawh kha a nei a ih a hausa hle tihna a nih chu. Rangkachak te thil hlu tak tak atanga siam te a nih vang khan khatiang dahkhawmna in hran pa nei tawp a nih chuan sum leh pai lamah pawh khanin eh. An awm thei ve hle tih kha a hriat a, tin an an khuaah pawh khanin a lar viau mai thei Mika kha. Chu mai ni lovin Mika chuan a fapa te zinga pakhat chu puithiamah a hmang a ni. Puithiam atan a hmang ve tawp a thuin an chhungkaw bil puithiam atan khan a ruat ve tawp a. Pathian biak dawn chuan puithiam a ngai tih kha chu hnam tinin an hria. Ama fapa kha ruat ve hmiah a ni. Mah Milem biak chu sawi loh, Pathian nung kha hmun hrang hranga biak theih lova khang hun lai khan Shiloh bikah khan an be thin ta. Mikate hi chuan an ram Ephraim tlangah a hranpain in te nei. Chutah puithiam tur chu Levi chi te ho bik maw eh an ni thin a, Mika chuan a fapa ruat ve hmiah. Tukkhat chu Bethlehem Judai ram atangin Levi tlangval, Levia chi tlangval pakhat hi a rawn kal a ni. An khuaah khan, Mikate khuaah khanin awmna tur a zawng a, a intia hnathawh tur te kha a zawng a nih hmel a, a vak vai a ni. Mikate inah a va thleng a, hlawl mai a, Mika kha Pathian in te khatiang a neih mai bakah khanin a hotel ang daih maw, guest house ang deuh te pawh kha a nei a nih hmel a. Chutah chuan kha Levia tlangval kha a va thleng a ih a neitupa Mika khanin a lo zawt a ni e vala khawi lam atanga lo kal ngei ni eng nge rawn ti a khawi lamah ngei kal dawn tih te khan a lo kawm ve a ni kha tlangval khanin Bethlehem Judai ram atanga rawn kal ka nia kei hi Levia chi ka nia Levi hnam maw eh chuan hnathawh tur te ka zawng a nih hi te ti aniang chu awmna hmun tur ka zawng a a ti a Mika khan Levia chi a ni tih a hriat khan eu. Biakin ka nei tawh a, milem ka nei tawh a, puithiam legit maw hei puithiam tak tak a la nei lo a ni ama fapa kha a hmang mai a idea kha nei ta a ni an tlangval hnenah chuan ha ka pa ah leh ka puithiam ah awm la maw ka pa tih chu a pa ang tak tak ni lovin an chhungkua a mi dinhmun sang tak chutiang leh ka puithiam angin awm la kum tin. I hlawh tangka rawt tlang sawm te silhfen te ei leh in tur i mamawh apiang ka peng che a tia thlem ta a ni hlawh kha hlawh hmang khanin a thlem ta a ni puithiam atang tur khanin tichuan kha Levia tlangval pawh khan a lo duh ve mai aniang chu lo lo chhinchhiah ru hepa hi interesting lutuk a nia ih a awm ta a ni tichuan Mika chuan a thinlungin Levia chi puithiamah ka nei tawh a. Lalpan min ti hmui ngil tawh ngei ngei ang a ti hei a lawm ve lutuk a ni a chhan chu a lo hre ve deuh maw hei puithiam kha chu Israel ho puithiam kha chu Levia chi an ni thin tih kha khanin a lo ruai ve hmiah mai a thu khanin pakhat lah khan lo duh ve leh tho dur ve reng ang chi kha. Mi ka te a nu te ho hei an thinlung kha ti mai ang a sual lo kan ti dawn nge rilru chhia khan ni lo a ni Pathian khan zawng ve lutuk tin kha a sual tih ah te pawh a inchhir zia te pawh kha kan hmu ta misual han tih tur chu ni lo a khati mai kha chuan a Pathian kha an duh ve em em a ni an zawng ve nasa amaherawh chu a awmna an rinna piang ang khanin an zawng khawh an la khawm a ni. Thlarau lam thil nia an rin hrim hrim kha. Tun hnaia New Age Spiritualism tih video ka rawn siam pawh kha a new vak a, thil thar a ni lo a ni. Hei mika te hun la a a rei tawh lutuk. Heng hun laiah pawh hian an lo ching tawh a ni. Transcendentalism maw a yoga a theih apiang a lunghlu chi hrang hrang lak khawm te arsi zir te a thlarau thei piang maw lehkhabu hrang hrang han khawm tiang tho khanin mika pawh khan mika te ho pawh khanin an lo ti thin a ni. Pluralism an rilru kha zau a inhawng zau em em a kawng zawng zawng hi vanram kalkawng a ni a Pathian zawng zawng hi Pathian an ni maw khatiang ngaihdan kha an lo nei tan tawh a mahse a dik loh zia a bikin keimahni lam atang chuanin a chiang a ni kawng zawng zawng kha dik thei lo. Isua pawh khan kei hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni a tih kha maw ni lo se ah kawng ve tho ka nia kawng te zinga pakhat ka nia tih ang. Khatia Israel mipui nawlpui maw a new age ih thlarau na thar an lut kha Zawlnei Samuel-a hian heti hian a ziak a, khang hun lai khan lal an la awm lo va. Mitin mai chuan anmahni duh zawng zawngin thil an ti tam an ti mai a ti. Khatia an duh dan dana an awm an an rem tih dan dan leh anmahni mil tur hi maw anmahni mil zawnga Pathian an han be kual kha Samuel-a chuan lal an neih loh vang a ti a. A tirin Mosia a awm a. Ih a zaidam em em a, amarawh chu a kaihruai tha. Joshua rawn awm a, a khauh em em a, an hlau hle bawk a. Joshua zawhah khan roreltu ih hrang hrang rawn awm mahse roreltu te chu hnam bil nei maw ro rawngbawlna bik kan ti mai ang chetna lai bik nei kha an nih tawh vang khan lal anga ngaih theih tak tak kha an ni lo va, mahnia rawn insiam lal Gideon-a te Abimelech-a te ho kha chu an ah khan an chuai leh mai a ti mai ang aw. Lal an neih loh vang a ni a ti. Sorkar mumal khan neih loh a ni Israel ho khan maw. Kha kha ni Israel ho dinhmun chu. Tin Mika hi mi pakhat chauh a nia, a mi dang dang te kha ngaihtuah ula tiang deuh vek khan ni dawn tih a nih chu. Pathian an chawi mawi emaw an ti, Pathian an bia emaw an ti, Lalpa hmingin milem kan siam sak nge ka fapa hi a ti amarawh chu eh Pathian duh zawng kha a lo ni lo. Mosian uluk lutuk a a sawi a ziah thlak Pathian dang be suh u, hnam dang te nen inneih pawlh loh tur a tia, tin an theihnghilh a hlau lutuk a eh. Nitin in sawi tur a ni maw in banah te in zem ang in chalah te in hreng a in kawngka biangah te in ziak ang a in fate chu in sawi nawn tir in sawi nawn tir a tih a ti a chah kha Joshua pawh khanin a rawn a rawn sawi nawn leh a theihnghilh suh u theihnghilh suh u nitin sawi rawh u a rawn ti a an sawi lo a niang chu hei an theihnghilh a ni maw eng eng emawni kha chu an hre ve Levia chi chu puithiam an ni thin tih te kha bak kha chu. an lo hre tawh lo kha lo nia tikhan Mikate chanchin kha a ni ta a rawn let leh ang nakinah Dan chi te an awm Dan Israel a thlah maw Samson-a te hnam kha Dan ho kha a inziah dan hian ram luah tur an zawng a an la chang ve lo a inti rorel tu Joshua Roreltu bu pumpui kan zo tawh a, dan hnam khanin ram tur hian la chang zo ve lo. Ih pakhatah chuanin a la hma deuh he hun hi maw ti mai ang, Samson-a te hun hma deuh a ni tih kha a rawn chiang reng. Amaherawh chu zawhna lian zawka chu engati nge ram an zawn? Joshua khan chiang takin a pe tawh a, an draw thlap, an ziak thlap a. Helai hi Ephraim, Dan hnam, Juda hnam, Benjamin tih khanin a Israel ram kha ti mai ang. Canaan ram kha an an that vek tawh a, Dan chi te chuan an ram tur an lo la zawng. Awmzia berah chuanin Joshua'n a pek ram, Mosia'n a pek ramah khanin Philistia te Amor ho an awm a, an hnawhchhuah theih lo avang khan ram dang khan hawi ta a ni. Pathianin a pek ram kalsan khan hmun dang luah tur kha an zawng ta a nih chu Samsona chhungte ho an chipui te ho khan ih khaw pahnih bik hian nei a Zora leh Estaol maw Samsona te ho lo seilenna khat atang khan hnam pasal tha panga an tir chhuak a ni Dan chi te chuan panga kha an chhuak a ram luah tur va zawng tur khan an kal an kal a. Ephraim ramah an va kal a ni. An unaute ramah ram luah tur zawngin an va kal a. Mika in khan va thleng ta a ni hlawl mai a. Eh an an va riak. Awmzia chu Mika khan kan sawi tawh kha. Eh lodging lodge kha nei an va riak a khang pasal tha panga te kha enthlatu an nih bawk chu. Levi aw an hria a inti a. Levi a aw tang khan Levi a ni tih khan an hria. An tawng kha pai deuh a nih hmel a maw an ni ho hi chu dan hnam he lam pang ram mi an nia Israel hnam theuh theuh pawh kha an Hebrai tawng hman kha a inang tawh chiah lo a khatia an chawlh buk an lodging a room danga tlangval pakhat tawng ri kha an hria a. Khawi khaw dang atang rawn kal a ni tih kha an hria an va kawm a ni. Eh thianpa eng eng ei tia hetah eng nge eng tia khawsa ngei ni maw tun nge hetah rawn hruai thleng che a an ti a mah pawh khan Bethlehem Judai ram atang rawn kal ka nia Levia chi ka nia tih kha a inchhuang ve em em sawi ve zia chumi hnam chu ka nia tih kha. An inkawm chho kha a insawi thei chho a ni, puithiam ka nia rawngbawltu ka nia a ti a. Mi kang chiah khanin khang pasal tha panga te khan he aw a nih chuan Pathian min rawn sak rawh aw an an thinlung kha chu a hei tha ve tho maw ka ti zawng kha chuan Pathian min rawn sak rawh hei ram kan zawng a kan hmui ngil dawn em kan hlawhtling dawn em min lo zawh sak teh an ti a ni puithiam i nih chuan kha Levi puithiam ti tawh mai ang kha tlangval lah khan e khai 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 Lalpan a hriatpui cheu thlamuang takin kal ro lo tia A lo hnem a ni e, a awi awm lo tuk engtin nge Pathian in a awmpui tawh ang. Pakhatna chuan amah kha puithiam tak tak a ni lo va, ruat chawp a nia, hlawh nei, hlawh a thlem chhuah kha a nia. Ehh tin Pathian biakna hmun turah pawh a awm lo va, chuta chhapah dan hnam chi te ho khanin Pathianin a pek ram kalsanin an unaute Huang chhungah khanin ram luah tur an va zawng kha a nia, a kal ro kal ro Lalpan awmpui cheu rawh se te kha a lo ti a, engkim kha lem vel vek mai ni maw an sakhuana kha chuan pasal tha te khan an phur khawp mai an panga khan an chho zel khi lam hmar lam ehh Harmon tlang. Bul Galili dil vel maw Lais khua a thenah hian Lakis a intia engpawh ni se Lais tih ila ah chuanin an va kal a chu chu Manase ram chhung a nia amaherawh chu hnam dang an awm a ni Zidon ho an awm a Zidon ho kha hei an thlamuah an ral muang em em a ni buaina kha an siam lo va an lo awm ve hle hle a pasal tha te ho kha tikhan an va lut mai a. Eh an lo ral muang hle tih khan va hmuh a ni chumi awmzia chu umm han do dawn pawh ni se an inpeih vak lo a ni ral hrat mi kha an nei vak lo a tin a zi dawn khua tak nen khanin a inhlat em em a ni maw hei eh an mahni pui tura han lam mai theih tur pawh kha an nei lo a ni khami Lais khua khan. Tichuan khan pasal tha te kha hmanhmawh takin an haw an phur em em mai a, puithiam in mal lo sawm tawh bawk si. Ih an chipui te hnenah khan tho ru tho ru, kal ro kal ro tha lutuk Lais khua hi tha lutuk Pathian min pek a ni e. Eh a zau bawk si, ram a tha bawk si. Hma an sawi thin ang khan Pathian in a pe tawh cheu te an va ti vel a. Pathian in a pek tak ram kha an kalsan a ni nen takah chuan Pathian malsawmna thlauh thla khanin a dang khanin an han zawng chawp vel a, an insawm chhuak ta a ni, va run turin Lais khua kha maw Manase ram chhunga awm kha, amaherawh chu zaruk chi an kal a, eh an inhmin fel an inhmin kim thei lo a ni, Zora leh Estaol kha mi Dan ho khaw pahnih atang khan mi zaruk leh an chhungte khan hruai nghal a va awm nghal turin pem nghal turin an insiam a an chhuak ta a ni. Tichuan ahh an han hahchawl te te a Kiriat Jearim ah te Ephraim tlang an va thleng a Mika in ah bawk khanin an va thleng leh ta a ni. Ahh an thleng tih ila khami pasal tha panga te kha maw a dang mi zaruk leh an chhungte ho kha chu hran pahin sipai ang deuh khan an rawn kal a nih chu. Chuanin khang pasal tha te khan an hnam hruaitute ho kha ahh. an ko a, hei rawn en ro rawn en ro kan thlenna in hi mika mika in hi ephod te a nei a milem te a nei a khang kha a hlu em em a ni maw rangka chak leh tangka atanga siam a ni en ro en ro Pathian biakna in te a nei a an tia an lo entir kual vel a ni mi zaruk kha chu sipai kha chu ti mai ang kulh kawngka bulah khanin an awm a. Ih Levi tlangval puithiam kha a lo awm a khang chuan pasal tha te khanin hei tha tak khan bia ni nge i lo an zel i lo tha maw an tia khawtiang tih pah khan mika in Pathian in chhunga ih a milem te a ephod te kha an la ta mawlh mawlh mai a khang mi panga te khanin an hui khawm a an bag ah khan an thun a an kal ta mai. Ih tlangval puithiam tlangval khan e eng nge in ti a khaw eng nge mawni chu le in tih chu le a ti a eh pasal tha pasal tha nia ruk run nei chu thil khan ru zo chiah a tlangval khan a rawn hmu bawk sia ngaw rawh eh tawng suh hmui kha tian hup la rawn kal rawh kan bulah rawn kal ve rawh. Mi pakhat, chhungkaw pakhat puithiam nih nge i duh? Hnam pakhat puithiam an rawn thlem leh ta a ni. Aw, chhungkaw pakhatah kha chuan tangka rua tlangsawm kum khatah ei leh insilhfen zawng zawng chu hmuh maw a awmna tur hmun te. Marawh chu tunah chuan hnam pumpui dan hnam pui thiam ni tur khan an thlem ta a ni. Tawng lo la kha Levi puithiam tlangval kha a lawm ta hle mai a Pathian lem leh ephod ho kha amah zawk khan a la a an ruk kha a la a a zui chhuak ta a ni. Engkim a khawi lai hi nge an sualna lai tih pawh kha sawi theih tawh loh e. Pathian dan Mosia dan zawng zawng kha ti a a domino phei vek mai a ni. Spiritual business man ang kha a ni maw sum awmna lam lamah kha a ni mai a rawngbawlna kha chu. Tichuan dan ho chuan an fanau te an ran te kha an kal hmasak tir a. Ih khilai Lais ram va rum tur an nih kha maw hei Mika te in te kha chu a kawng a lo awm kha a ni mai a an han rawk phei kha nia Mika khanin a a rawn a lo awm lo aniang chu a rawn haw a a Pathian biakin chhunga ephod engmah kha a lo awm tawh lo a ih chutah a puithiam a lo awm tawh lo va a thenawm te kha a pun ta a ni. ah ral do tur khan in maw chuan an va um an va au a dan ho pawh kha an rawn leh hawi ve mai a an mahni zawk khanin mika hnenah khanin a thenawm te a rawn hruai kha maw engatinge khati khatiang mi khati zo zai rawn kalpui a an ti a an lo hlau lo khawp mai a vau daih khan lo tum a niang chu enge i zak lawm ni kha pawr mi an lo ti a ni mika hi ka khawngaih lutuk ta ka Pathian te. Ka puithiam te in kalpui daih a, enge ka neih tak awm a sad zia chu ka Pathian te in kalpui a, puithiam te an Pathian bik dan kha dik tawh lo lutuk a, an Pathian te kha an in laksak kual vel tih a nih chu maw tin ih thil hlu tak tak a siam vek a nih vang khan rangka chak leh tangka rua hlir a nih vang khanin sum tam tham tak kha an la bawk a puithiam khan hruai bawk a. Ih helai a sawi hi ka nuih hi ti sa ah a dinhmun hi nuih za thlak viau lo na dan ho khan eng i ti nge ni le tiin an lo zawt a ni an lo an lo cho a ni maw eng nge kha ti eng nge i i thenawm te i rawn pun khang lah ang a an ti a mika chuan Eng ti tih a, eng i ti nge ni le? Mi ti ta mai nge in nih chu le? Buai an lo hau hrep mai, an tam bawk si zaruk lai khan nia an ni khawkhat a chhuah te mai ang an thenawm te ho nen khan an ni mai a mi ka te lam kha. Dan ho chuan kan zingah tawng mai mai suh, mi thinchhe kut i tuar mai ang an ti a, an kalsan ta a ni. A neih thil hlu nen khanin an mika khan a bei ngam si lo va, ral do tura inring pawh kha an ni chuang lo a ni. Tichuan a haw ta tih kha nia ama chanchin chu tikhanin a tawp ta. Ahh khawngaihthlak ang reng maw hmun hrang hrangah Pathian zawng kual a an la khawm a, ahh anmahni aia tlema misual deuh an rawn awm leh an rawn laksak leh vel mai mai kha a nia Israel ho dinhmun kha. Kha hemi vang pawh hi aniang Pathian hian milem hi huat em em ka ti dawn nge maw amah Pathian pakhat chauh a nih kha chu thu hran lo ni ta se ihh sakhuana kha economics ah khan a innghat tlat a ni an neih leh neih loh maw a inruk kual sak vel mai mai theih kha anian Pathian te kha tirhkoh Paula khan an business kha a rawn ti chhe chiang khawp a tirhkoh te thil tih khawilai mawni ah khanin ihh. Thu sawi tawh lo mai turin an ti a ni. Milem siam thin ho khan a rawngbawlna kha a tla tha lutuk a, ih milem siam thin ho kha an tla chhia a ni. Tichuan kha Dan sipai ho khan Lais khua ral muang tak maw Sidon ho awmna chu an va thleng a, an va that ta vek a, a khua chawpin an hal a, eh an din tha leh a ni. Khat atanga hla deuh hlekah khan Zidon ho awmna khua kha a awm a, amaherawh chu an rawn chhan hman ta lo a ni. Chuan khaw thar an din a, an thlah tu bul hming chawiin Dan khua an ti a, milem siam chawp an din nghal a ni. Khami hmunah khan milem Pathian biakna hmunpuiah an din a, an sa khaw phuah chawp maw self style religion khanin chulai chuanin hetah hianin. Mind blowing maw eee kai in tih tur pakhat keimah pawn ka chhiar tirh khanin mak ka ti lutuk a kan keu let thin ka va en leh chang leh internet ah te ka va en a mahse a tak a nih hmel a. Hei hi Samsona hnu a ni bawk sia. Amaherawh chu Dan chi te khanin ram pawh an la nei lo a intia. Samsona hun lai kha chuan ram te chu an nei ve tawh a ni. Chuvang chuanin hetah hmanlai lehzualah khanin Zawlnei Samuela hianin a ziah hmaih kha a va ziak leh aniang kan tih kha maw? Chu chu tah hianin a rawn chiang ta a. Lo inring reng a, kha puithiam kha tunge Levi tlangval mika ina va awm puithiam a va tang pawisa duh vangin chuan dan chi ho ina an rawn thlem a, a aia hmun a dinhmun ropui zawk a aia sum tam zawk a duh avanga dan zinga awm ta kha tunge Jonathan-a nia hming chu Jonathana pa chu Gersoma, Gersoma pa chu Mosia, Mosia tupa a nih chu ka pa kha aaa khai Israel hnam ho lo sual tawh zia che ka Mika te kan tia Abimeleka te kan ti he pa hi Mosia tupa a nih chu Gersoma fapa a va han rap thlak chung ho chu. Jonathan-a chu aw a fapa te ho nen eh ram chu miin an lak hma loh chuan khami ram kha nakinah min an la rawn run leh dawn a, Dan chi te puithiam ah an awm ta reng a, Levi hnam kha an ni ve bawk si a. Mika milem chu Silo khua a Pathian ina a awm chhung zawng an din ta. Pathian in kha Silo ah awm a ni kan tih kha maw? Eh khalaiah chauh khan Pathian biak tur Levi ho pawh tah khan rawng an bawl thin. Amaherawh chu khami awm reng chung pawh khan Mika milem chu Dan ho chuan an hmang ta reng a, chuta Pathian lem biakna a hmahruaitu ber pawl chu Mozia tupa te ho kha. Tikhanin kha Mika milem thawnthu mak tak thawnthu tila chanchin mak tak chu an zo ta a, rorel tubu kan zo tep tawh a, a lehpek tur hi a ngaihnawm lutuk a mahse a rapthlak lutuk a, civil war a rawn chhuak dawn a ni kan hre sa vek a, Israel hnam te ho kha an indo dawn a ni. Kanaan mite hnawh chhuah vek tur, Philistia ho te tih darh vek tur tih Pathian thupek kha a hla lutuk. An mahni leh an mahni te kha an indo dawn. Thank you very night in the next.